Umm aw kha lam kha ti ve leh la umm vawiin hian umm unau pahnih te hian hna an thawk ve a a nau zawk chu khu khu ti vel mai mai khu la ni rih a umm mei a chhem khu a chumi zawhah zuk vaw leh a a u chuanin dawm nghet lutuk lo la bawihte dawm nghet tho si khan fimkhur la. Aw tikhan helai zim te hi an tam theh nan mai mai kan chawh phut tir a hei fel khawp mai u chu cho phut ve tauh tauh mai a ni umm thawk ve tauh tauh mai a u Johana chu umm Johan Lalnunpuia chhangte a ni a Lalnunpuia chhangte a ni a umm lo hawi chho la khawimaw en chhin che eh a thawk ve tauh tauh mai hei heta hi. Aw e tlangval tawh khawp mai kum 11 a ni tep tawh a tun thlan November ni sawm hi kum 11 na tur a nia hei vawiin chu huanah kal a hna thawk ve tauh tauh a ni aw tlangval khawp mai a lum em a ni tira helai lei tlem te hi kan leh tir ve mai mai a a fel khawp mai hei aw nuam awm e. Tuh leh dawn mek a. Aw hriat dan thun teh lek an en ange. Aw pahnih thun em? Umm. Aw tikhan. Aw. Gas hi tuh zo tawh em? Umm. Umm tunah hian Mael an a ti mek a. Hei an tuh teuh le hei Jira ta ania. Mael Mael tuh rawh le. Tel te tawk e pahnih thlak la chhilh leh la. Aw. Thlak la che Zira ta. Aw Zira tan a thlak ve a ko. Aw awle ok. Hei gas hi a nei zo leh tawh maw umm tihian an bung ve a nih hi. Te an a tuh leh mek a chhilh mek a ni bawihte chhilh tam deuh la. Aw kal kal ang aw tikhan tikhan i rawn kal phei leh zel ang a chuanin aw heta hi ji a ni i zawn chho ah khan khi. Aw aw khala ai khalo lo ah khan khalai dup lai khan i dup lai ah khan takhan aw takhan a to lo a lo le elte kha kuhva zawn ah khan ti leh rawh le ai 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 hei helai kar ah khan i ke i ke awmna ah khan ti leh rawh le tah khan e i lei dan kha a va thuk tha lo ve awle aw elten tunah hian a tuh leh dawn mek a ni an van fel tak em aw an vaimim tuh ngei hi an to ve chhin sela eitir ka tum a chumi tan chuanin vaimim chi tlem hi ka lei belh ve hrim hrim a ni vaimim thar tlai turin aw aw maw. In lockdown ni thum ni hi hei ti hian hna an thawk ve a ni inah aw pheikhawk te ka hruk fai tir a a pa te pheikhawk lam hi an hru fai zo tawh a chuan hmeichhe pheikhawk lam an hru leh a a chhung ami sawn hru fai zo tawh a chuan Gerald han keu teh le a hnuai kha zawng zawng kha in hru fai tawh maw aw. Aw le tha e saw sawn hru fai zo tawh a mi tunah hian an hru leh mek a ni aw tha khawp mai an fel e kan hun hman dan tlangpui hei pakhatin keyboard eh zai zai zirna ka entir a hei youtube ah aw sawi zawi dan zai zirna a en a ka zirtir dawn mek a ni pakhat erawh hi chu tian mut awm dan thlengin a awm ve thung a ni a mu ve a ni hei sawng thil saw en a a mu inkhel zo tawh a. Tunah hian inkhel zo bawng ek kan ti dip leh mek a hei hi a zualpui kan tih dip zawh hunah kan rut leh dawn a ni three three boys an fel khawp mai hei Renthlei Chhangte Hauhnar Renthlei Chhangte Hauhnar three boys very cute boys e Mail te a tang rawh le Zira te hian a ti ve ngei em kan en chiang chin umm pawh khu a tha e ni hi sa nuam a aw darthlalang a sil fai hauh hauh mai a hei pawh hian aw hnathawk vawiin chu computer hmaah leh youtube hma ringawt a thut hi a tha ber lo va khat tawka thawk lak a ngai e va zawi ve a ji ji a han. Jiji a pawh aw Thutthleng ban uluk deuhin hru rawh a hnuai zawng zawng te kha fai deuhin kawnchhia kha i kutin hrawm tawm la chuan in fel e engmaw e hei a hnuai i hru vek tawh ami. Aw hnuai hruk vek tawh chuanin rawn chhuk thla la. In fel lutuk tlat a ni. Aw kha kha tiang hruk let te kha a thil a lo hmuar lo va, in ti mawi tu a nia, hmuar rem rum te hi a zahthlak a, chuvang chuan awm mai mai ai chuan kha kha a hlu lutuk tlat a ni. Khan nakinah TV chu nuam takin in en leh ang a, a nuam bik maw hriat tur. Aw hei pawh a mut char char hnuah a thawk ve hram e fan tifaiin hei paratha hlawh ve hram a paratha ka kang dawn a game khel a ngai lo tunah Johan hei pawh a hlawh ve thei ang chu per khat vel chu sim chaw ei hma uak lawk a nih hi chaw ei hma thil lawk aw. Uluk deuhin thu rawh aw. Uluk deuhin thu rawh le. Luk li. Luk li luk. Nasa deuhin hru rawh aw cha sang te kha aw bawihte tunah hian an rut ta mek a hei kan tisawm nasa lutuk thei lo a mahse hei kan rut ta mek a ni e a char tha tawh a ni sa kan pho a kan bawng ek te nikin a kan lei tha tur a nia hei lukhum an khum sap sap a an rut mek a ni a hei fel khawp mai hlawm in a three boys te hi. Chuan hei kan duh tawk tep a an hnathawk lai hmuh nawm thin a hei kan lak sak leh zawk thin a ni e awle hei le Johan en hriata ten hna an thawk ve a nih hi vawiin the date ni tak hian aw vawiin ni sawm hum maw kha vawiin kha sanghnih sawmhnih ni hnuhnung ber dawttu ni sawmthum. December thla hianin hei huanah kan hruai a exer te an la a an inkhelh zawh tawh hnuah hna an thawk a nih hi hei aw huan hnathawh kan zirtir ve a nih hi tlai hi zikhlum tlem te ka dah a hei a lo nung tha ve a kan rauh san rei si a heng zikhlum tlem te a lo nung tha si a chuvang chuan a bul vel hi tihfai nuam hrim hrim a ka vah te hianin ka vah leh ka fapa ten an tifai ve a nih hi. Aw bawng tuthlawh te awm e sawtah khan a awm aw hang kha va hai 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 na nuam ang aw e e va zawi ve tha takin thawk rawh u le umm umm thawk ve an theih tawkin an thawk ve a nih hi fate thla ka fate hnathawk thlai ka la duh si a kan chawl lawk ang a thaw hluam hluam in aw thla kan la lak sak lawk ang e hei. Vawiin hianin hlo aw an thlo ve a nih hi ih helai kan thlang thlang hi kan thlawhpui a hei thlawh kan zirtir pah a buaithlak khawp mai an kalna tur an rah tur bi tuk a ngai bawk si a hnathawh te zir ve se ka duh bawk si a umm hei hriata nen an han thawk ve kur kur mai a aw hei hetlai hi hei tlai thla hi chu an tifai ve tawh a. Chuan helai thla hi an ti leh mek a aw chuan hei heta hi an ti leh mek a ni a rawn lak sak lawk a ni e aw tunah hianin Johanan hnathawh mistiri work a pa in a zirtir ve hret a ni tlem aw tha khawp mai hei aw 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 vawiin hi anu birthday pualin huanah hna kan thawk pah a kan intilim pah bawk a chuvang chuan hei fapa u zawkin. Tih dan a zir a a nau zawk chu thil a in kerh kerh a hei a la in kerh kerh a aw in kerh kerh a ni kawng na ti nghal mai e thawh nasat a ngai sia aw umm in hi ngai thin a ni kar laklawh ah hian aw tha e umm tihian pa in pa in a zirtir a tin. Hei hi an pa a nih vangin aw fate hi an la duah an la chuam deuh hlek a chuvangin zirtir hi an ngai em em a ni. In chu a lunglen thlak khawp mai hei Pu Mama tel lovin aw Serhriata leh Pi te tel lovin Paliang kan lo a nih hi lunglen thlak khawp mai umm pa pawh khut a khu. Ding vauh vauh a chawhmeh a la kual ve a pu mama tih ang in. Pu a ding vauh vauh mai a pu mama tih angin chawhmeh a la kual ve a hnah te a la dawn a nih khu aw a tuamna tur hnah te a la dawn a nih khu a rukin hnung lamah kan laksak lawk a nih hi aw. Kan vai tir ve reng reng a ni e Johana hi hnim sam ve dan hi kan zirtir ve hei a practical in kan tih tir ve a ni. Tha khawp mai hei umm. I ṭan hmun kha nghet deuhin siam rem la, i tleu loh nan chuan i vai tur kha en chiang la, uluk deuhin vai la. A bulah zel khan a bulah zel khan rawt rawh aw hnim kha a bula i chhah zel kha chuanin chuan i chhah hnu kha chem khanin i lawk khawm leh zel ang a tichuan khati zawng khan chem i hman chuan kuhva kha i va chhawk hlauh ang e aw kha kuhva kung kha heti zawngin bag han zawngin ti leh rawh. Min vai fuh nge aw aw. Te te khu khu an sam fai ve anih khu tha ve e. Tlangval aw tleirawl kum 13 hi aw aw a thawk ve thei tawh ania aw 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 dim deuhin dim deuhin a tih kha i pain aw aw eee rawra an chawk dawn a ni aw hei hi a pa Damen a ni a saw saw a fapa Johan the cute a ni hei Johan the cute a nia hei hi Father Damen Father Damen hi khawi maw a kan en teh ang a awm dan hi. Aw hei hi hei hi Johan the son a nia Johan the son the cute a nia ui ui chu daw hei hi hei hi Father Damen aw hei hi a nui sak mai Father Damen hi. Tunge tunge chak zawk aw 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 hei a ban hi lehlam saw chhun leh ngai a helam hi kan chhung tawh a hei chhun leh ngai ni hei maw dam en leh the sun the cute hi Tunah hianin aw hei in sakna mau bung vel an thian fai a a nau nau in lo dawm ve thum ang a thung maw in dawm chhawk a ih mau bung vel paih tur hi an han thun khawm vel a ah satha vekah an han thun khawm vel a ni hei hi pawimawh khawp mai heng hi nakin a paih awlsam nan te a ni dawn a ni. Hmazil a theih a hmazil rim a nam a ti tlat mai chawm pangkar rim a nam a nih chu tiraw helai hnuai nawng hma hmuah hi a nam aniang. Hianin aw brick zing karah ni 27 July 2022 a ni. Zing karah brick inhnuaia mistiri in a rem turin an lo thiar lawk a ni. Pu laiah khuanin inhnuai kan han extend a a ni rek rek mai. Vaiin kan extend a. Tikhan 30 a tling tawh maw? Aw. Pu laiah khuan mistiri hman chawp tur an lo chhawp a ni. Tha khawp mai. Ui ka fapa te hi an nimbu sil hi uluk ania hei an teh u. Kan nimbu chu e Pathian zarah a thianghlim fresh a ni tawp mai. A brush hlauh hlauh mai ni hei a brush fai ti khuan tuiah a chhia a u pawh a tleuh leh a. Ui ka fapa te hi maw a uluk ve teh mai nia. Hian a brush fai a nimbu. Lei hniam taka rah te a lo bal ve thin a, khan te kha a nih thin avangin tui a nuai pual pual ringawt kan duh tawk lo a, tihian kan silfai em em mai a nih hi. Hetah kan silfai sa kha uluk takin a un a lo sawr ve leh bawk a ni hei ti hian ka chutah kan sawr hnu tikhan kan fifim nghal zel a, kan thilthlum hi te an um thianghlim ah kan chhung leh nghal zel a ni. Nimbu phiar han tih ah pawh hian thianghlim fresh Hei baka thianghlim fresh chu har khawp mai. Chhuat te hi kan nawt hmasa a kan dahna tur kan tihna tur hi. Chutiang chuanin kan nimbu hi keimahni ngei pawhin a a bal kai lo tura kan ei tura kan uluk a ni a. Chuvang chuanin kan theih tawp a kan uluk phiar fresh lutuk a ni e. Kan tlangval te hi a insu keuh keuh mai nia mawle hei insu ka phur a nizanah pawh ka insu tawh a thla kan lo la lo va hei zan in pawh a nu ka insu leh dawn ti tlat mai a aw a pa kekawr te thawmhnaw hrang hrang hei a tleuh vek a amah hian chuan spin na turah a dah leh thlap a nih hi Emmanuel te a Emmanuel Elchhangte Emmanuel Lalawmpuia a nih hi. Tlangval khawp mai insuk a chak tlat mai a, keuh keuh mai na aw a tih dan te hi uluk a nia a thlep thlep mai nia a spin na tur an dah te hi chuar lo turin a nu hrilh ang thlap in pawh a inthlep thlap a, a chuar dah tawp tawp chuan a chuar duh a tih ka hrilh a chu chu a hre kar mai a hei. A tian aw aw ti sawn saw a thlep thlap mai a ni aw a kan fapa te hi keimahni fapa te ni ve a kan fapa duat lai te ni ve a kan lawm khawp mai umm aw ka khai phah dik thlap maw ka thiam tak em aw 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 a sipin ta mek a ni e. Rawt chhuk mil lampang a ni. Hetah a pa pawh dawr sign a cut mek a ni.